thlir tu te chu bai le vek ole he kan che ongin Olympic lai ania Paris Olympic a hianin transgender an ti maya meiche boxer Algerian ania nge ina Imane Khalif chuanin second somli paruk chung lekin king pui a hnea a soyatam khop maya atlom zoka tang Angela Carini hi meiche pa ngai nin ani Italian ania alung oi lo view nge a soyang khanin social media ai mi chungchang hi kan lo hra thup to mai theya chumi chungchang chu tun tum video a chuanin soin chulam pang chu kan hoilok don ani khovela infiam na ro pui berle lian ber Olympic kan ti hianin dana nia Olympica thu nei tu te chuanin Olympica tel tur te kha an gender an classify dan kan tianga an lo identify dan hi chi khata oma om je chu mi pa nge mei chi an ni an lo hriat hran na an ena chu an sex organ ani mizo tong hian an soya moi lo amaro chu sap tong hian soila amoi lo lutuk lawang chu mo vagina le penis an neim ti hi an en berani Olympic changani lawa khovel po hianin gender a classify dan kan tiang asap tong kan mangle thina achiang boxia meichia le mipa a thlir hran na chu kan sex organ a thawani chumi omje chu meichia chuanin vagina anei turania mipa chuanin penis anei turani ti kha ani maya thil dang kha aom lem chung lova chu wang chuanin Olympic a te po hei chu mipa ni nge yang tia rin hlel kan ti don nge ni complain hi Olympic nei apiang hianin aom thina amai ro chu khanu khapa khanin Olympic danina aphut a sex organ kan ti kha anei miau si chuanin engang pon complain in social ma sela thiaman chang tho tho thina ni transgender kan ti hianin khovel hi ati boi ve hrim hrima achan chu Olympic a changani lova khovel dan tam tak an siam thatna chana po hi transgender ania han soi kai talokila mipa ina meichia apong sual hi sap tong chuanin rape kan tia rape rape mo kan hrevek ome amai ro chu transgender an omachina hianin meichia pong sual thei to a mipa in mipa apong sual thei to boxia chuta chuanin thil boi thlak deuh mai kha a omta a heta ka soyang khanin rape kan ti hianina a huam chin chu mipa ina meichia awa pong sual kha ania amai ro chu meichia in pong sualte mipa le mipa in pong sualte hi rape kan ti hianin a huam tel si lo wangin khovel mun rang po an dan te an siam tha a soi dan thar rape ti ni mai lovin sexual harassment kan ti te sexual abuse kan ti te sexual assault kan ti te hi a lo chua pha ta ani Mizoram zim te a po hianin talk show a kangai thlafu to a voi khat ken le ojong ka soi thei chi lova chuta chuan na te kan lo deal ta form te kan lo fill up ta na deal na chaw lo po institution a te bank a te po ni ta sela form fill up ngai ani hrim hianin sex ti a hian female le male ti a om ta chuan heta others ti hi om bok ani mi pa chuanin male ti kan tik maya meichia chuanin female ti kan tik maya amai ro chu Mizoram zim te a hianin others lo tik ve to hi eng maza tan om ti kha kan seilang ve le du hrim ani aom zia taka chuanin manini na hrelo manini na chiang lo kha kan lo kol ve nual to ti na ni chu kan peng thui ta deuh leka Olympic a khan an le taila IOC chuanin sang ni le pali khanin transgender kan ti meichia mi pa in siam te mi pa meichia in siam te kha Olympic games a tel kha a phal ta a amaro chu guidelines fel takin aduanga sang ni le pali khanin International Olympic Committee chuanin hetiang hian guidelines te asiama atlang pu hian soi taila National Olympic Committee na kha mihring kha agenda a identify mo alo recognize anga ni chu alo hriat pui thlap anga ni chu chu pakhat na ni ta se tin pahina chuanin hormone therapy kha kum ni tal kha in fiam na kha in ti siak na an nei ma khanin an lo ti tur ani a tin soidan danga chuanin an hormone balance te po hi an endik thin ani ome chu tiang te chu an soidan te ani a zong zong in kan hrelova kan
ka expert na ni lo wangin ka soi thui lo nga enga po chu ni sele transgender kan ti te hi olympic a hian in participate an lo phali to ni sang ni le pali atang khan chu wang chuan in transgender kan ti te hi olympic a hian in an lo in rol chho ve zela alang sar de han soi tai la sang ni som ni khan in Tokyo a Olympic kha an nei ni ka ta chuan in Laurel Hubbard ania ani hi New Zealand mi nia weightlifter ania alo participate to nge nge a mel en reng reng po hian hi chu pui takani tin Queen kan tia Canadian ania ani hi football player kan tia ni chon soccer an ti deuh khera gold medal ala nge nge ni sang ni som ni tho khan Tokyo Japan a khan ti chuanin Paris Olympica boxing match pakhat athil thlenga wang hianin expert kan ti rang rang te an tong chuak ta atira ka soyang khanin social media te kan lo muwa soyetam khop maya amai ro chu hetia transgender ani ama hi mi pa ni etia khovelin kan soi loi loi la hianin Algerian media te chuanin mi pa ni lo thu an ran soi ve boka an ni lam chuanin imane khelif hi meichhia in aron piang ani an ti ani meichhia in aron pianga amai ro chu hyperandrogenism an tia chumin na chu a ve wangin hetiang hena pian mang te po mi pang takin omani an tia anin soifia na mai mai nge ni tak tak nge ni mo a hriat to silova amai ro chu aran pian dan chu meichhia in aran piang ani testosterone an tia a scientific term deuh te nia kan soifia ve chiam thiam lo kan soi sol palte lo ma chu mi level te po chu asang ani an tia an mani lam chuanin chu wang chuanin ani hi transgender mi chi ani lo ve Algeria rama phei chuanin hetiang thil hi kan du mi lo transgender kan tiang chi hi an ti ve tla tani nge ni kan ngai dan ni le imane khelif shrim shrim hi a thalak a kan muang hianin a pa theng theng khop maya mi tam tak chuanin mi pa ni ti tanan soi bol bola amai ro chu Algerian lampang chuanin an pha ka ti kha a tran tok pon om ve thowa amai ro chu ani hi boxing world championship New Delhi nikuma an neya khanin gold medal bout an tia an khel don khanin gender eligibility test an tia kha alo pal tlang lo to ni nan soya khami tum khan en disqualify pha nge nge chu wang chuanin ngai bel tur ting hianin thil hi aum ve bokani chutianga world championship mewa an disqualify to nu hetianga olympica tel an rem ti sak le mai hi tam takin an hriat thiam lo an soi sel kha ania chu wang chuanin hemi transgender boxer tuna issue lian taka wang hian UN official IBA poron tong chuaka kumsang ni somni pathum boxing championship a telen phal sak lo olympica telen phal sak le si mi pa atanga meichia in siam aranti anti mau maya anni chuanin imane khelif Algerian le Lin Yuting Taiwan te chungchang an lo soya UN official le the International Boxing Association formerly AIBA te point meiche boxing a hetiang transgender an tel tir hi thil dikani lo ti in an lo soi sel ve bokani heti mekla hian Paris Olympic sang ni somni palia women boxing ke somruk paruk category quarter final a chuanin transgender an ti mai imane khelif hi machon a chak thu le a lo thu Hungary boxer Luka Anna Homori chuanin a lo soi ve boka Homori chuanin imane khelif nen hianin kan lain machon mi alova sparring pok kan la nei dun lova a chungchang an soya hianin ka boy lem lo atia pa theng theng kho mai ani poirin lel ching ani machon ngei turin kein focus atia Olympic a hianin medal la ngei turin katela chu bak lo chu ngai to ka nei lo ka boy pa lo ka lau lo ringa kalu tanga ne na chan ngei ka tum ka coach ka ring to ka keima pok in ring to atia aril ru pau kho khop mai kan thria the ongin minute khat po tling lova imane khelif tumzui du to lo Italian boxer Karini chungchang poka zo ania Hamori chuanin ka thiam lo ama thutluk na nia ke chu ka dam chungin khatiang kha chuanin ka che ve don lo karil ruput da nang hi boxer hianin puvek se ka du ani ati che che mai pa khop mai
tun trum Paris Olympic sang ni som ni pali hi engemaw soineu neu te pawh tam viaw kan hriat theuh angin Dallas Super kan tia zanriah nu hnung thlalak te pawh kha ati borban na niawm tak mai transgender kan ti te ho khanin an ron nei ania soi ani kha chuwang chuanin kha thil kha voin thleng pawh hian soi zui te alania chuwang chuanin khami issue han daiwat na tur rem changa te an hmang don nge ni he thil hi rin ain borok an siam thiam viau mai yang pawh ni sela Olympic game sang te amunam lo pha lo tur angai la be seila heti hianin ato phan khar dei te yang pathianin mihring a siam khan mipa le meichhia a siama chuwang chuanin voinia pathianina min siam danang te a du tok lova kan du dan dana a siam tu pawh zalowa an lo in siam danglam thina hi pathian huat zawng tak le pathian du lo zawng tak te pawh ani arin oma chuwang chuanin he thil laka tanga in thiar filima chutianga in nam hnoi lo tur chuanin ring tu ta chuanin film khur takin ke kan pen tur ani ti lai te kha top nan kan sei do ni pawh ni sela tun tuma tan chuanin khati zawng kha ni le phot mai ro se